Maite khuah hian tun hma tangin palian le chak tak tak an lo chuak to a fituk chuanga sang thang vela mualpui chingchiba pem ta te analpa lal ru ta te tai bonga lian kaya ti te po palin le chak tak an ni ve a tin tu nuwa po na tho chak le tharum chak tak tak an la run chuak ta zela ni ole pupara chanchin hi kan soi tak tak ma in a thla tu te lam hi tlem han soi lokila tha in ka hria pupara pa hi pukhuma ani a pukhuma pa hi pusuak thuama ani a pachanchin nei le pahriat hlo tak ani maite lal upamin thiawa anti chu pusuak thuma pa hi ani le a puthiawa hi awanglai chuan chak tian soyemem turlam chu ani ha lo nangin a thiante bula chuan fiam thudu thiante bula po han wang ve thin tak ani oma soyangin puthiawa hi lalu pani in voiso bakhat lai mai khotlang tan roya thia chu chu maide mun hlui lungphuna chuanga mu thein ala omani henga tha tu kan soite atang hi chuan chaklama han chhun turem em an om hran lova masila an tha mi chak tak mai pupara hi alo om nol mai ani kong ang kima chak bu phur rit choi pole nu lama chak chung chuang tak mai para hi engkim maya hian a chak em vek maya a san zong hi fit nga le inchi som vel ni a ari zong ke som sri pali vel ani bok tun tuma hian abu phur chak lam hi i han soi ma saber te ang mizo pa in chak an lo te na pakhat chu bu phur tam lam hi ani ve a tin ruk phur thin chu chak taka ngai an ni chumi khami chu a chak khopa tin ruk tin sari a phur thin ti te kan soya kan khomi ya chu tiang chu an omani chuan ha hi pin kan soya khodang thian te zinga kan soiro tui thin hle ani khamo chu tianga bu phur lama chak tun lai mi thang thar ngat le ngal lal lal laya lal ru ta khuwa troi tlang bul mai te khopa chak Rampara para tia hriat la thin hi tun laia chuan rit phura ngat chuan a khum tu anom bikin ka ringlo bu hi tin ko dong vel tlam em khatin arut vum tu ta chu munzol ata tangin tu ma tan lovin a tho pui ve fo bok hei hi a chung te le a tho pui ten an hre chiangin an soi thin tuna kan hmu hi tin som pani a phur lai ni a atira tak chuan tin som pariat a phura a chuang ur maya thuilo te akal pui mana handom phak ani silo wangin atla thena tin som panga a han phur le a chu po thuya kal pui ma in atla le a tin som pani hi a phur ta ni tin som pariat le so panga te hi a phur zolo wang ni lovin a in chuang sang tuk adom phasi lo kha atlak zel wanga phur lo ani pen nga pen ruk vel chu akal pui man ve tho ti chuan kan soyangin trin som pani hi a phur ta a zola la tak chu alani akal pui dana hian a zo zia chu alang reng mai tuna hian hei bu phurli phur ni tin som pani ania hei ama mel tum khat chu maite khuwa tanga khobel pana tur kong JCB in an laya fur lai ani a ama para hian chuti lai chuan zip anaya zip kan han ti hi tun lai no pang zok te zinga hrelo kanom takin tuna thar kan ti ang chi chuak ma sang pian deuh kha ani a inang thokhat tak anni chuwa kalna chu akong chin ala hremak lova papakhat hian sola ya son turning point omalom vakal ro vain tran to atia avakal ta a ma se intrana tur om reng alo om hau silo JCB dai khwar thuk taka chuan a motor chu atang tatlat maya
palama chuan kal ngaina am to lova ma se a hona tur lama a in tran thei si lo mek le nan chuan a thuin kong a chebok si ti chuan hosan mai tumin an kal zet to a nima sela ni thei angin a hrelova tran hunarem chia lo na in choi her turin tran a han lata a zip hnung lama chuan muang changin a choi hreta a choi her zela a choi her ta dei mai ani ti chuan an mahni kholam pan chuan atlan hole thei ta a motor hosan a hrem em na ril ru khan ati tir thei pha te po ani mai thaya chuti ang ril ru chu mi chak te le pasal tha te ti chak tu ani thin renga pasal tha chu an kut thlak ana an ti chan po hi an ril ru lam wang ni te po in angai thei reng ani a thu hrimin para hian mun rema ngat chuan zip motor hi a hnung lama choi kangin a hoi zong thak thokin a choi tran fo mai ni hei hi an khomi ten an hu fo Mizo Rampara zon na nei masak ber kum sa ni kum khan injir na le in buat sai lo na em po om lovin an Chhuah Maite tang chuan akal ve a top 5 alang thei tur khopin a chero pui thei ani hemi tuma an thil ti te hi video chuan an la ve ngei takna a YouTube lama po an da a ma se camera ala thattok lo em awangin mu tlak meu ani lo thung poi deuh mai chu atang walai khan phone camera ala om mu mal ve lova chu wangin a thil ti ro pui tak tak video a mu thei tura han ti ve turin angai na a om lova inti siakna a azutel hian an lungmum choi hi kei somnga somsari le somkuate an ni a ama para chuan kei somnga somsari somkua velang lek lek an ni ati maya azo khop mai chakan inti siak tuma chuanom em mai chu an item ti ma sak ber ngal rega thir zai an thluna thir phek bial ke som panga ve arit nu ka intlan siak kha ani a khata khan for takin pakhatna ani a item then kata pahnih na le pathum na te a hau nual bok he pachakin ti siak tum hian a chetra khop maya then khat phei chuan pakhat na ni tura an ngai man hiala zanlama tv a an pek chhuah en le tu te po in chuti ang chuan an ngaihnawm aizola ama tran tu then khat phei chuan complain an du a ma se ani para chuan a phal tlat lova an complain ta lo ani hemi tum hian a koch ngei po in pakhat na ni tura angai ve thawa mani lok thleng khan pakhat na tura sin moi ni le ala ti fan ama para ero chuan ka chan to ka khan ka thleng sang ka inti ve tho tho complain in an point pek dan te han ti thale ma se pakhat na chu ka phak chuang lawang ti chu karin dan ani a top 3 ero ka thleng phave ma na ti in chapo lo takin a soi hemi tuma alom man le a certificate don chu a kol tharing thina adin saklaya bungroi lo vela han da dar khan abo ta hlo maya apoi ngot mai in sakbor vel hian mitam takin an thil hlute an ti bo pha thina film khur taka thil lo da that tur alo ni atlang wala in a hming chervena tur ti ngam khopa lung lian a pu a chu an kholina ada a ma se alung lo thatok lo ni ang a ke som then tlat maya a ke som phel le lam chu an han buk chuan ke ni som sari panga lai ala tlingani aput dan po hi anamen lo hle mai metar zani vel zeta hlami a chho phut nge ani soito angin he alung put hi bu her kholina ada a no puina in a han in dan san ta a chu an no ti phel le zela khati lai khan hlutna chang an lo la hrelova an dem om hran love voi khat chu fu herna na an man thin an bong padum kol deuh mai fu her zo thin urlai nen anin beya bong pa zok hian ain ring mang lo lai a bei thut ani atira chuan para chu fu fe a bong pa chuan anor bet pasa a chuta para chuan tran a han na ve ta a akia manin a han her ve tangar ngar mai
a topa chuan chu bawng kol le lian thazet mai chu a her thu top mai ani ama chuan chapo lo tak le in ngai tlom takin kanaute ho khan an no vo zam ve bawk ani ange ati budeng khol len master an tiang chi kha a huila king khatin puatel cha nen adom hlum thak thak fo hei hi maite pathen khatin an hmunual boka chak an ti ngei mai tun thleng mai hian para hi ala chak e maya nikum khan maite ko thlan mual bul kora vc ho lung lakna a thok ve a tho ma in an lung ti ke to pakhat chu ala lian lutuka mi hring tha ti chi rual ni in an hrelawa ti ke vel po har sa don hle an hriata wangin bom hal tumin bom hala tur hol po an so thlap to a bom po an fit vek to bok para chuan a han en wanga a thlangah hian kanor le thla zawang ti in fiam thu deuh rewin a soi satlia mai maya ari ru chuan a zawm ru tak tak ani a na tho pui tur te chuan an oi ta lo lutuka inor le thlak zo phot chuan chengza kan peng che an ti a zo an ring lo deve ti lo chuan an ring deuh tho nge ni phone video wa thla lo lak tomin an phone ken te chu an han lek chuak fara a han bei chu arin a in a lo zang si anor thata hun mai si video lak tum tu te chuan video in an la man talawa camera chawin an la man ta ani tuna kan hmu hi alung nor thlak chu ni lian thaneng dong takani alen lam le a hlai lam te hi an lo te lawa a puingot mai ama hi han en mai po hian a chak mel hlia kan huang hian asam te hi azwa seya asam hi kum som pasari vel zet chu azwa sei to ani azwa sei to hanti hian met kolovin azwa to ti na ni pahrisel ti taka athil ei du te hi a hrom hro ve thin khop maya malung hel nunglai ngat po ai mor theiani tuna kan huang hian malung hel lai chu heti hian a mom mia maya pahrisel le pum thatak tan lo chuan har tak turani voi khat chu hual tu khopan nat motor kong an nei don hian troiwa pui pal tlang na la ya thinglong lian veng reng tak mai hi alo oma chumi lai chang tu le lai tur teu nau tlangwal pahnih khan thingdang hmangin karson tumin an lo bei na sa to maya ma se an lo karson hlei thei lo chu an lo bei dong deuh man to para chuan an en wanga bei ve chin a chak ta dewa han choi son mai kha a zom ru deuh tlat mai ani nakina chuan a bei ve ta ama chawin voi khat chia a kar ka nga kong sir thang lama a pai thak sak ta dei mai ani a pai fai sak u nau te chuan makan ti in an han lom khopa an na soi ve fo mai an kum kho soi po ating nge yang le voi khat le po in sakna tur thing zai tirin ko chak lam mi le sifa tlangwal sifa pa in kop a chora fur lo tho tul wang lai takani wangin atira an zaina mun tura a hruai lu bak chu a thing zai te thing zai en tole pui bom tur po in akal man meu thin lawani chuti lai chuan ami chhorte chuan an thing zaina bulakal rem chang te cha in kan thing zai le tur tum khat hi thing dang kara atla zep tlat maya minon puilo chuan kan pahnih ngot chuan kan thi thei don si lawa pathum kan ne ro chuan kan lak chhuah thei mai kan ringe run kal te se ti in an cha para chuan nalak lo le tulin ti viau ma sela lo thlo chu kal sanin ami chhorte re na lam chu apan ta a buna thlen chuan a thlen ve le an thing zai tur tang po chu a han en pui nga la a han en wang chuan a ma kar chhuah thei a in ring ru hle mai chu thu chu a han soi fiam chuan a thing zai te chuan an ring lo na samaya nakina chuan fiam thu ti tak deuh hian a thing zai tu te chu in choi puya a som ta an ni po chuan an lo poi ti lo na samaya an in choi dan tur chu hetiang hi ni paran lak chhuah thei chuan an thing zai sa tlon som man a free anga an free sakanga a theilo chuan tlon som zaina man paran a pek bel thung don ani
para chuan ama chuan a han beita a tran hmun an siam rem te te a pawl leh lama tang chuan pukangin relo te ala chuak tamaya chutia a han bei lai hmutu a thing zaite chuan mak an ti ngei mai ti chuan thing zai tlon som zai man chu minute ni thum chung lekin a hlo ta ni he thu hi a hlo fa a thing zai tu sifa khuwa ngei zo fia thein ala dame maite khuwa hi khotai ma le inlung rual tak an ni a ko ni wang tha a inti hlimna han buat sai te hi an thiama item chi hrang hranga mi talen hai chuak zong te a hun han duan te po an thiam khop mai voi khat chu atang wala in oeme de ya maite khotlang wal chak hai chhona tur ani ange chak ho in elna tur an ho tu ten an buat saya chutan in elna tur a tel pakhat chu kan soitak tun ma a motor jeep tuna tharang tak ang chi hi fila nu kal po kal tur ani a chuti lai chuan oeme ya section thum an oma section tina tangin mi pathum an seleka para po an section atangin atel ve ani chumi tum chuan number potin a pot masa tur le a pot nung tur te an han pot chuaka an han pot chuan para chu an nung bera pot tur ani amma mi te chuan an han pot ta a pot nuk zo reng reng anom lo an han pota an pot king trok trok ani ber mai a hnung bera chuan ani para chuan a han bei ve ta a atran khatna chuan online rin chu a pot thleng ngal rok mai chumi an han mu chuan ropui an ti talutuka kut beng le ho ho thom chu ari hum maya tlangwal hoklak te zinga lo chang tum tok la bolo chuta e khai izoe mai a inside hrui po ang po in itmuk zo hrim hrimang an ti le ta a an fui phura ti chuan inside hrui po ang chuan an han ti tir don ta a inside hrui po kan ti hi hrelo kan om mai thaya an ngonga hruian thlunga an bung buanga an kapkar lama hrui chu an langa chumi hmor le lam chu zipa chuan an thlunga chu a hnuk don ani ama an po dan tur kha chu ding chunga mani tran thiam dan dana po kal tur kha ani a ti chuan fila chuan inside hrui po ang chuan a hnuk kal le ta ro mai a zawlu tuk chuan mipui han ti phurnan le ti hlimnan a hnuk kwa lui ve ta deuh boka mipui lam thom po a thale ham khop mai an ho le lu a hnai zual tlangwal then khat hoklak deuh te phei chu zipa chuan an nova chuang kaya an chuan bel zela an chuang khat ta trup mai ani ama na soidan chuan ka han hoile zau chuan tlangwal phur zual ho kha motora an lo lon khat thup to alo ni a ati thui vak lawa hnu le hnuwa wang zui du ta bik lovin a to ve ta ni hei hi chu maite khomi pui tam takin an hmuin an hriat pui ani atang walai awang lai chuan a in khel ve fawa a ke hi alen ema wangin a bol but bun tok a om ve ngai lova bol pet puina tur chi phei khok rem bunin a pet ve mai thina Asia Tokyo kan ti phei khok war te kha a bun thina ni tin bol hi a pet nai ema maite fila a khik chuana laina tanga a han pet chhuah hian gol ban le lam a pet khum luah thina a pet liam tlang dei theiani bol pet na ta tun thleng hian maite khuwa pet nat lama para khumemo ron phate udewemo an la om lem lo ni in a hriata an om to po in arin om love tin maite khuwa chang ni lo mizorama po hian inti siakna omin han pet ho ta sela pakhatna ani lo vek bo in pahni na chu ani bi khau lawang le voi khat chu hual tu wa sial pahni in ngei lo set mai an oma hual tu hi maite ko then om ani a tun ma lal lai chuan lal unaw an ni a he sein ngei lo deuh pahni hi anin sina sat thei ema wangin a pakhat zo nei tupa mang angin tlom te in hral phal an ti thu an hria a chumi bei sei chuan a pu nen kalzai an rela
apu hi motor accident awanga kum khat bor na thok thei lova silong to ani chumi dam kor kal thei soi nen chuan hual tuwa chuan kalin sanei tu chu an juk tor china ani na taka chuan poisa te chu an kengna in leikal tum le in ring ren rona kal chu an ni lo ma se senei tu pa chuan hrala lo du man muai ma wangin an leikal tan hot maya akai tura hlo fa han chhor donin a leina tur dai ngor chau an kena wangin hlo fa han chhorna tur an nei to silo ti chuan ama chuan akai ta a soyang khan apu kha chu dam kor chuwa kal mai ani wangin akaya chuan engma lo mai ani a troyom tuwa atang ve mai chawani apu dam kor chuan nunglama tangin a thayang tokin aron khal ve boka chu sial chu angengin thua oilo khop mai konglaka anin phi in anin chai nual mai thingtlang om le khopoya om zinga po se kai to chuan se hel le thoi lo deuh kai hau tak zia chu kan the ome a hu ho po in se hel chu bei boi thak tak ani a kai ha thak tak ani ti chuan hual tu le maite khoin kara se pachal ve tran to lulul tak mai chu a kai thleng thak ani chu ase kai pui hi anu nau pa fa pa ni in tuna maite ya ala om tum khan le po hual tu ko sial tho lungphun na tur pachal tak to hi an kai le a heta hi chuan mi som thum bor an thok chuak to thung ti chuan an kai ho ta a konglaka atat na thin an kai pel tur kha a hel thut maya thok le khata kong thang oi tlan pikara alim thata buat mai an kai na hrui howe ro kha chu ala hnuk vek thowa mi panga vel a hnuk liam thla a adang ho chuan an thla to a mi panga vel la hnuk lui ho khan an na hnuk ve vek emo ati lain an lo thon vek to chu lo ni si in ama chau chuan ram hnoi pikara a chei ta zela atopa akorte kan tum han tlan muang hret zon tum lai chuan para chuan posi la ve in thingbul to chanin aloin siam rem ve le pan lau maya ti chuan se pachal zuang kai lai chu korte thuk ve dewa a phi thal der mai nung puak zong deuh reuh hian atla a ti chuan azam ve deuh nge ana deuh zawk ni a tho thei ta mai lova chuti chung chuan thingkunga a hlin na hrui alo vet ket man ram boka ti chuan a thian ten an ron nang ching ve boka a thian ten ron thlen chuan alo thlung fel man to sia an hmu chuan makan ti ngei mai ati dan vel han soi chuan an oi hlei thei lo ani ma se oi lo hlei thei ani bok si lo hemi tum hian pikara a zui zel na a thom hno po a tet niang nuang reng ani ti chuan an vaya an thla vek to sial chu ama chawin a thung thei ta ani chu he thil hi ama chei fa lai thil thleng ani si a philet lai hi muchiang fak an om si lova a soipo a soi viau du lo nge ani tuivol luya an kal ve thina tum khat chu lungphe hlai tak mai hi luya om chu atung dinga pakhat mai ni lovin pahni atung dinga ma se tuilianin atitluin alen khup le zela tuna hian ala oma mi tam tak hian chuti anga atung ani ti chu an ring thei chi lo thung sang ni pako kum khan afa pa nen sanghaman na tur bong an do a bong do tur chuan lui khwa de urewa tuiluan chhuana abing dewa siam angai wangin an kor khwana chuan lungpher hlai ve tak mai chang reng tak hi a phok poka tui khwanan chuan atung ding ta ur mai ani alung pho san lam hi a om thleng vel a hnute thleng vel ani a cha lamero te a om lo thung cha pa ngai takani chu po chu tuna chuan tuilianin atitlu to a ma se kha lung kha luya ala om renga ala mu thei vek bokani ole tuntumatan chuan para chanchin hi kan han du tok ri photanga tuna hian para hi maite Chhuah omin hrisel takin ala om ani tuntuma hian
para chanchin chun zawm na kan ngai thle do na chhuah khatna khan comment lama chu zona tam tak cho eng zat nge ei thei ti te po tun tuma hian chanin om do na ni ai tam dan han hriat chuan chak om po lo ni hi le ti chi ani para te u nau hi tun lai tan chuan an thahnem ti han soi tur ni in pariat lai ni a chuan u nau ret zinga chuan ani para hi au pa berani para chanchin kan ti chhuama saka khan bu trin som parena phur zo thu le a han kal thui pui do na atlak ze lawanga trin som panga phura tum le thu te trin som panga po chu dom phak alani chuan lo wanga atlak le zel thu te le trin som panga phur tak thu te kan soi to di kha phurli phurni trin som pahnih ania tin chak enti siak na a tumlok lawa ai zo kalrem chang phurin in bo sai lo na po mi lawa atil vengot tan te zipa po kal zo thu te le in sai hrui po ngat po a zip a hnu zo zia te a bol pet na thu te le a thil ti ru ra turu le ngai nom tak tak kan soi to a alangai thalo tan comment lama aling kan ron da tin chuma sak lama kan soi ting to kan soi kim si lo kan han hriat bel te om nuala kan thu pui kan lu tak tak ma in chunga kim lo te chu bel hretin chuma sak ngai tha to tu te tan in om khop ni lo turin han sak chu ram fan thuak photila a tha ange soi to angin chuma saka khan football pet ve thin thu le a pet na thu te kan soi to a pasari fela a chui chhuah la tangin lelam goal ban a pet khum dai thaya tin som pakhat fil pa ngai tenzol fil angat po ko hran thalai an di hlim tumin khitiang thok hian kelongin a pet le chin ngata khik chuana rin atangin a lelam goal rin a pet thleng zo lo deuh hret chawani ma se football pet hi thiam lem lo hi ama poina phalawa za po nei hran chuang lo football a khel ve deuh pa ngai chung hian khwal ka in tila khwal khuwa tum thum chu chuak ve manani keipo in voi khat chu in khelai ka mu ve to a chak takani amai ro chu kan soi angin a thiam lem lawa tute mo tong kam takin arem na lam pe le ya ani ringot a kut thak a ke thak kan ti zok don em ni hi an na si a in khel ve hun chung hian ama soidan taka a thiam lem lo wangin enge molak lo thila atum wang reng de bi khau lovin midanga ti palin a hliam hnem te ati pal wang in khel zui thei lo te khel mo tanga an zon chuai mo khel zui thei lo wa a hliam pal tak mi enge mo za ta nom bokani voi ni lai mi ngal a pet lia sak bok heng te hi atum reng wang ani lo kan ti to kha ati pal liau ani a ama chuan kan soyang khian bol pe da thiam lo lutuk wanga a in ngai dewani til then lo na lam zong hi mi hring hian kan lo tui reng pe lovin kan lo ti rei pe lo thina ani para po hian in fiam na lama football kher hi chu thiama in ti bik lo wangin a tui rei pe ta lovani volleyball le hockey lampo a khel ve thina henga hi chuan thiam taka han soite vu tur chu ni lo ma se awan tlang chu ani ve phachiang mai volleyball bi ka phei hi chuan kap choi ti ma voi thum atel ve nge in fiam na chi hrang hian a thiam poli ma su se a tui pui ba ka midanga ho pe ema wangin an khoji a serorel khola kum somni board chu atel ve to a president le vice president ni na a chil fo mai kum sang ni somni pakata po hian an khoji a member za somsari bor omna a gs president ni turin a tumlin atan thlan ani le a he hnai hi tuna a chil mekani tin chess draft board carom board ti vel po khel ve thinin thiam po a thiam hle a an khuap he chuan a thiam pol ber ani khaile kha kan han soi tak te kha chhuah ma saka kan soi ting to kan soi kim lo si kan hriat bel le te ni a thu thiam lo thu ma ti taka kan thu ma sei ta de du a kan thu pui tak taka lo lut to ila thange kumsang ka zakwa somriat mim kut tha ni khatamai te khuwa piang Pu Rampara hi midang lam tak mi hro hrang na le hruang hrau te po ati theng chu tak ni chunga in ngai tlom tak si ani
khatia a chanchin ti chu ani taka khan mitam takin phone atangte WhatsApp le Facebook atangte in fiam puya an han chau fiam thina an khua pan chil tum hial po anom nok mai pupa re ro chuan kan upato keiniang chau chi ni love in fiam rol po kan ni to love alo ti thina ni le in lam tura ai fo a thuri ngot po in min timur chuai thei mai don alom le pujem sate lam min hriat chhuah tir hial tira umo pujem sa chau hi tur ai thin alo ni hau alo mai Mizoram mau tam nung beralo thlendon khan a hong dan tur hrelokin Mizoram sarkar po in lo ma chon dan tur te ngai tu in alo in ruah man lok na sa ni kha thingtlang lama lo na ya ai zong te po thayang tokin sazutur nen kan lo in buat sai na sangyang mai mawa tam don hian mawara chiam thina ni ti rual uzok te chuan in hrethe ome chuti anga mawara avak kum chu para in dan nu lokani a sazu hi mau huna an chet latna satle zuar thina wangin lo nei mi thingtlang mi te chuan an khora mina zir chuan dai nai thing hun an nei tlang puya chutiang chuan para te khuwa po chuan mauram lama an thlo ma nei thin chu ban sanin dai nai thing hun lam an bua chutianga thing hun an nei chungpo chuan sazu puang chu an na tur viau tho mai puang ti le pung ti hi ai nange ma se puang tia soi ani thina an bu chin te chu an tet lai tangin sazuin ase a ki sakna sata tho mai si ti chuan ati re nan sazu tur rang chu sazu ei du chi tur engai mo an tela thola ya an vom da thin chuti anga thil engenge mo anei du zong turan tel chu cha tia soi ani a turan cha reng ani chuti anga turan khoina sat ema wang chuan tur chung changa mi te ti tur hi tlema ein tur ei palle engemo a thi mai har bik an ti chu alo hrefu a tur han khoi vel pa chuan akut mor vela kai han le zeu chu a ching chho tran ta riu maya chutia han ei chuan pumna le pumsa hut pum ti deuh hel hul tiang te chu atua lui mai thin chuti anga tur chhuat chuan ama tur na tho kha anep thein a ring tlat ani ni khat chu alo lek tam deuh tlat mai multe nol bok tiat vel tura lian mor chu muam hu in a mor hu chuan sazu tur chu azuk hola hang tham deuh khop tur tam azuk nor kai chuliakin a fof fai ta vek maya hemini zet hi chuan ati fu ta hau lo mai athil ei chu turani ange in aron thok na satamaya apum chualet buta anana sata ara sote pon yang chu aluaka athan tuin abwal pop reng bok nakina chuan akho mu te afia talo ruai mai alu te la chu a hei chu mai bok si a chu ta zet chuan na han tho pui chi zia zang ni ta hek lo le alo chu khodai mai ani boka a ho tangot mai ani an lo chu khuwa tanga hnai te lul nen ina thleng zo lo trep heta tang hian sazutu rim hi angai theilovin a hne hlua to mai ni in ama chuan a soya tun thleng hian sazutur chu ai chhun zom le talawani sahel ke ji khat ai zo vek chu khatna khan abalung ei thu kan sei to a kha chu ro pui ti kanom rualin aro pui viau lo ti te po kanom thaye sahel ke ji khat ei thu ero hi chu engti kong ma in anep theilo arap om lek zo kani voi khat chu teirol rol thar kum som paruk velani kum ani ta ome an voklian le thawem mai talan tuma chu tiang voklian le thau chu an khuwa in zanu fa vela an tal mai chuan khral zo a hupur om don ti an hriata wangin keifang kholama phur phei zairelin an phur phei ta a ti chuan jingkho war ma tangin keifang khuwa om sa apate nen talin an sata a keifang bazara anin pho chuak ve taran mai nakina chuan kho chung lama tangin kho chung mi sasa thang ho anonin pho ve ta chu a mi te chuan chung sasa tu an lo mel hret sa te ta chu an nei ta deuh zel mai kho chung mi sasa tu ten an hral zo vek nuwa po chuan ani pa fa chuan an hral zo ve thei ta mai lova
an sabula chuan ngui ngia in an thu ta reng mai ani chuti na ka la in apate a chuan chundar som pakhat vela mun danga akal sana akal don chuan sa hi khoya ma local san mi suang che ti in a cha apate a chu chonudar khat le chan ve vela po chuan alarun le ta silo arida tramwang wang to heti lai hian ke fang khuwa alami khwalin ala zum zuk le a chutia hnu mana an sa sa na tang hian ei tur han lei mai na tur dor nai vai om der box silo ani tuk thon la ei lo thingpui tak ngel po la in lo ril tram chaw to chu amu thulop lop to apum te chu chonge nin ari rui rui tamai a chawin a zoi ngoi to a upatong takin adul apum te po tramkum ar orang main adep zai to mai ani akha tokin chonulama bazar saron lei chu an la om zeu chung chuan amu thu chu an ron ti hara abule lau thin ke som bor vel hral tur ala om tia chuan aril tram tong khong mangang tuk to chuan an sa zor lai ke zi khat chu an ta ma ni se ala tharuta zal mai le chuta mom khat tok lek lekin chemte in a hlep thla a hoi zak zaka mi nan mulo ni a hriat lai chuan a ita za zawa tuiti takin a hel ngatin kezi khat chu a ei zo ta vek mai ani upa in tram to ka pianga tui an lo ti ang kha para hian atakani zia a hrechiang hle chuta tang chuan sahel mom za uzau a ching chhota riawa a sai chak zong deuh hi chu tun thleng hian a hel han mom zau hi ala chinga rang khat vel hi chu ala ei zo fo mai voi khat le po sikser malaria kan tiang kha a vei tlat maya adam thei si lo kum thum chungot mai sikser chu a vei tamaya mi te chuan a ngoi te u sikser dam doya ui thia thal tu ti thu an soi te fowa nakina chuan an ui pa chu talatan leya an ron beta hlau mai alei tu te chuan a thi chu para in an phal hlau bok ti chuan sunday chon hulam pang towa alei tu tur te chu rui kam nam de phul hian an vakal ta a ui thi hi sikser dam doi hmang tur chuan athi sen lum lai inangai si wangin ui chu a ke hnung le ma an phuar betlata tin in hoi bana adung zui zong chuk zong in alu nen lam an phuar bet ta boka ti chuan an han tal ta a roka an zaya a hong an zaina tanga thilo chuak chu a leitu te chuan hip hal wat tur le hip zo vek turin an ti a ani para chuan uital vel thi sen chik thot lai chu hmui chuk tu in an fop ta tak maya a thi chuak zual puire thlenga han hip ta ka chuan a puar ul theiani hei hi mi pa ngai mi bik tan lo chuan thil har tak tur ni in ka hria a choi tam lam lo sei toila mi chak kan ti te hian atlang puin chuan he viu zel mai pachak ti taka para po hi choi lama chuan a duai bik hau lo mai le ei tlem ti han soi tral thu awm hau lawang a pumpui hi a thai ema a tei rol chua atlang waltir vel kha chuan choi tui lo hi anei ngai me lo thingtlang ha thok mi ti taka ni khata chawoi thum ei thina ni a chuti chungpo chuan choi le choin kara aril hi atramin choi hi a hak le ru le ureng thau thin rol thar kum som panga ani kumin lom nei in na an thok na save to a voi khat a thian te ne na nin lom chu a lom te chung chuan thlaman nei lo wangin paran roi ni ya chuan an khopa ta tho chaka soi a pachal ji ka te thlama anin ngata hemini hian a pachal ji ka te chuan lo zo patet ni an lo nei chu ni in an ni ho le puchal ji ka te chung kwa nen chu thlama ko sa chu mi som pa ni vela yan ni chu fa ka lo huna a pachal ji ka te chuan vok sake ji khat le chan ve an lo kenga cho chun me turin mai an nen an lo bai pol lo mai cho an han ei chu a pachal ji ka nen chuan an thudu na puji ka chuan para cho ei chu lo chi ran hi ni ome para ei puite zong an kham fai vek to nuwa chuan lui ni atangin atlang thade udeu mi pani cho fun tiat leng long tur hi abula the khom pa in cholak lo le malak lo chu tlei rol na ti in ei zo vek turin an han fui por nak naka
para chuan mai an le vok sa chum polte chotani te le chom zong zong chu ham polin a chom koi ta vek maya a han uang ve deuh bok nen relo te ya a han ei zo ta vek maya ni chu a pachal ji ga chuan turua ti talu tuka e khai I ho thling thei angem atia anui dar maya ni a hnuwa a paji kai hian para pa bula kan cho fak ho chunga ei po kha a ei hnem lu tuk ka ti ru to a to pa chonoi an ei zo le vek ka mu khan Maite khuwa eng mot taka a mingala lang don ani ti ka chiang ani ti in a soi nge hei hi cho he taka ni ti tlang hriata a than tran na masaber ani ome lozo patet an ti hi lozo mani emo lozo ni siam ma chia lom roi nun ber ni vele huna lozo na siam turan da ni ani a minei dung deuh chung chuan aremo voksai bo an keng fo mai tu nu hi chuan lozo patet hi an siam ta me ulo ama parang e in a cho ei hnem le ei zat a hriat chen fak ma saber han soi le ila kan soi le thinang parate khuwa Maite hi lalalai ta to khotai matak an ni a rampo an nei tha in la tak taka lo an nei thin kum khat chu lam hla tak kem nga vela la ke lira kal nga ya thlo ma nei a hlat ema wangin le la kal ai chuan an riak mai thin bu singalo huna bulu chu lai chuan tulana boka an riak ngor hle le zulani ni e lanji ai chuan ria mai hi asot ba ka a ha dam zok lam hla a kong chuk chho bok si nei kum hi chuan kalkong hi kan hana ber pakhat alo ni chungkwa in bu seng chuan rama an riak lama soyangin bulu chu lai chuan thahnem ngayana in tranana boka sunday a po holovin bu seng zo ma chu an riak tamai thin kalak lawa emo an bu faiken an ei zo don haya emo chung khata pakhat chak hailam tura ho tur tlangwal chak bu phur ho ngal tur anin tira chuan mitir te chu an bu phur ho chu her tir tur le an mamo dang te lam turin an ho zok thinani para te chung po an lo hlat ema wangin an riak ve tluka an zawa chuan a thian pa tha te chung po an riak ve bok para le a thian pa chu in lama chak haila turin an chung te an tira an hota a in an thlen chuan rong bol than te boi thla ke khosak rel thana boi thla ke ti in a hrana hrai ei rong bol khanglan ai chuan choi dun an tuma para te in lama ei an rel ta ni para chuan bu fai man lai dut no vum li ngat le ke ma chuma cho me tan ar pui tui lai an talbok ar hi bu chiar an tumani para te chuan ar chuan han puat ta ar bu chiar nan bu fai dut no khat don an telbok a chu chum dut no li le tlem nen chuan anei tura bu fai tel hrim hi dut no vum nga lai atling ome rongten bol zo tho khat nu choi ma sia chuan a thian pa tha chu anin lama a ho ve ta phota tlai deuh che cho thim deuh thut to a thian pa chu para te na chuan rot phein chok ai dei to sin ti in a choi to thu aron soi ta mai a u zo te ten sakhian lo oka chu ei turin an lo som peng dai chu lo ni in para chuan ani chu mole ani chu tiai ei to si chuan ka han ei ve nge o ti in choi a siam zuya ai ve ta ngala a han e a cho po sa po abu nen lam abu china nen lam ai zo ta vek mai heta tang hian ama poin ama to ka cho lo ei thei ve hle ani ti a hre chuak ta chi ani a ma chuan a ei hnem thina ni ti chu a in hrena in chu ti takin ai tam dan halo chi ngai lem lova hemi tuma apuar dan le ni dang apuar dan han khai khina heti anga puar hian ai fo ti po a in hrebok ole kan soi zel ma in he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo pet vela tin like le comment lampo kha min lo ti sak ve bok don nia kan thu post te ilo mu zung thainan notification bell kha ilo click zak bok don nia kalome tum khat chu an una vin a chang thumna tlangwal ve tho nen
nga fuan ven pa len khangzar turin luya an kala an ria chilani tlaidar thum vela an len zartify tura chhuah an tuma wangin cho no kuwa an chhum loka zanri ei turba ka zingkar len khang en ma a cho thing bar tur tlem hi sapa chhum an ni nge ti chuan cho ei masata lo chuan an len khang zarna lama chuan an kal masata phota hemi zan hian sangha an ok thakop mai len khang number somli number 40 an zara chuan ngarul lian ngun tang kan ti ang hi pahni an ok tela zandar kwa vela an buk lama an let le a an me ngal tur ngarul lian pahni le ngalim puitling tui paipuar ul mai chu som velan chhum tela sangha po hi atuk zingkar cho thing bar me hisap thawa chhum an ni sangha an chum min chuan zanria chuan han ei ta a an rila lo tram to de bok nen an bar min ham ani mai e an ei zela an khor zel boka cho po sangha po chu an ei zo ta vek mai zunia chutia an ei zo ta vek sia chuan zingkar bar tur chu a hran an chum le tangot mai ni han ngai tu ta ila anaw hian para ei zat ai phavelo tura ngaila ti chuan para hian alo bera no nga chu a ei nge yang ti arin theya no ruk hial po a ei ani thayang ti chuan anaw khan no thum lo ei veang ta se anaw po chu cho he tak alani tho tho hemi tum hian zanthum riak bu fai an kenga ma se an choi a tui tak de hleka wangin an bu fai ken chuan a dai talwa zan ni na tlai lama an nga fuan ru nen lo tling takin an ho taringot mai ani nupui na ya han in dan khan anu in ma matinu pan in tanga kan chobel kan te rok rok mai ati fiam thu fo thin heti taka cho he ani wang hian ami khwalna a hreom ti chang ani fo thina apor khopa ei ma in a thleng tu ten ei hnem le cho he anti ru em to thin ti an mit mai tangin a hresi thina chu ani mi pa ngai pari ru tlwang tan chuan in thla run phana tham atling to thin si a ina cho ei zat ve po ni manglo ei hian a kham fo mai chu tiang ania wang chuan chhun lama arukin thingpui dor le hotel vela te a ile a mi hriat pui mang si lo hian a in sen treu pha fo mai ani chu hreom ati thina mi khwal ni a hre ru pha ngoi fo mai an khuwa hian electric current che siam le line chia thlenga en pui le pui phom turin consumer an oma para po hi chumi member a chuan kumli atang ve a electric current lampo a khoina sa ve thin hle voi khat chu an ni ho chuan ei khom do na man ei tok the bu fai ken tur an tia cho me atan san siam do na wangin para chuan ai tok turarin du no vum li tho churutin akeng ta a thin te chuan abu fai ken an han mu chuan taman do ti khop maya khoi mo a kal zok hlan a mu lo hlanin an rong bol tu tur ten an lo te hlau mai si a e para cho ei turin bu fai du no li akeng e an ti a an soi du ta khop mai a nuwa po midang bula an soi chong ta zela an ko chunga phei chuan alar pui viau nge mi in fiam nan te an mang zuya ni ome hundanga po eile in lama hian han phul pui hlat tur khopa tam ai fo thin to bok nen tun thleng hian an khuwa chuan a cho he hi fiam thu tho nan tak an la mang fo mai ai zola kalchangin apate te ina a thleng de ro thina apate te ina a thlen to hi chuan apate a chuan e para lo kale cho khanoli in chhum tamang cheu ti in khosak rel tu rongbol tu te a hril zia zel atlang puya ai dan chu no level hi ani hrim mai ma se choi tui zual chang le choi tui vak lo chang te hi mi hringa om ve ani a para po hi a choi tui tum chuan ai tam em a choi tui vak lo tum chuan ai tam vak lo chang te a om ve tho bok a choi tui le tui lo hi an cho thing nei dan le an choi zo dana ai ngat na sa a chutiang chuan hi wangin tun thleng hian an nu ngei po hian cho chhum dan thiam har ala ti thin khop mai a choi thei dan le ai tam thin ziang ai tu chuan chak chi zong lo ni me mai tuna chuan thingtlang na thokte an nia wangin
a taksa te alo rim ve bok nen awang laia chaw hiang em kha chuan a he to lova tin a taksa po atlang wal that lai ang kha ani to big lo a cher kuam to ni chuti chungin eile in le chaklama na hi chuan mi van tlang chung lam chu alani tho music tui mi ani para hian atlerol chhuah chho lai vela tang to in lekha chiar le music lam hi atui ema a chil bur thin chuti hun lai vel chuan an khuwa guitar alatlema pol le ko hran ta ni lo ho chhuah thei le perleng lam chi chu pahni emo chau an khuwa a om thin a hnu deuh kumli kumnga vel hnuwa ero chuan adang po a om bel ve tanwala chutiang chuan hi wangin tingtang chu han tui chil tak don po in angai na aum vak lo a om chun kha anei ten an ro lo thei bik lova ho chhuah lam kha chu an phal vak lo ani anei te na len chil po in guitar nen tammiu lo wangin atui dang te nen a in chokin an pera thiam nal tura khal tur kha a om ngai me lo tluk ani bere chutiang chuani a ma ni le thian bik te nen a per du chuan man choya ho angai thin para chu atui ve thin si a ho man tur tuakin ban tur thingril fe konga an da chu anei tu te beronin ha thlang ma se zan khat ke tar ho man dai don phot chuan tlom te in fe ho pa ten apula ulau thinani ti chuan chenga in thim hlima tanga zandar ko thleng an ho thin huna local zela alo tuipuina chuan thiam ve hret na pe in a ai rol u hret le thiam deuh zok te zinga tel chovin music group te din chovin atel ve ta zela pa san theu nei ngai wangin radium le bass guitar a chang chho ta deuh berani chung live vel chowa chuan an khoi me in drum le electric guitar pat kim an nei chho zui bok nen beat group angin kumret vel bor an ding zui ta ni ti chuan rimoi kai hnoya kho hran han fe chua group ben angawa zai le va so te po an nei ve zau chutiang chuan an phak ang tokin music chuan tui chho zela an hun top lama phei chuan side 12 bialway me group conference a te po an group chu la hroi na te an thotir top chang omani an lead guitarist nen phei chuan rampum huap khom puilina te music mangin la hroi na an thok zui bok chuti anga music lam te alo ti thei ba ka tonic sulfa te alo thiam le zela wangin an ko hran thalai brancha conductora kumkwala atangani chomi chung ko hran thalaya a in man top lam kumni phei chu head conductor din mun achela tuna chuan khati hun layang khan music lam ti to lo ma sela an khuwa hian music thiam top 5 thlang chuak don ta se ala tel nge yang le para hi music lama hian tui ve renga guitar mai ba ka mizori moi man ro chi khat na tumang te khazirin athiama a hamdan po apa ngai ang dilo deu hamdan dang deu a mu chhuah bel nge chuwa mu chhuah chu arik dan po lung ti leng thei de mai ni in ko har hla lam hoi deuh sakna na in rem hle he hamdan phung a style hian ram hnuaya chuan ram parwa te po a ko chuak ve fo to thinani phai phuleng ham te po athiam em a phai phuleng a sak thei chi hla ho hi chu sak thei lo anei bik lo ama hi fiam thu du le a huna chuan han phok thiam ve takani a wana chhuat chang chuan guitar a han pera a ham rem turin phai phuleng midang ken tira a ham pa bok thin chutiang chuan guitar per chungin phai phuleng a ham fawa min an lomin an hlimpui hle thin phenglong ham po athiam le zela pathum vel chu a ham cheve thak phenglong ero hi chu mau manga siam kha ani wangin a ke du sia adik pa ngain adang asiam vele thiam si lo ham tur nei zui talo na fam chuan a ham ngai to lawani chutiang tak chuan lo beina sa ve a an khuwa wayame thil ti khom ni khuwa ham chi te hi hamin inti siangna po pakhat na lo man ala zak thin MNF hun masa puton luya home minister hun lai khan puton a chu an khuwa maite ya hakala chumi tum chuan kanzo tlang ram nuam ti hla an saktira cheng zanga a hlonol chuti hun lai chuan cheng zanga chu luve takani lekha bu chiar mi ani
Unaw pariat zinga a upa berani kan ti to kha an unaw an rual ve a apa hi amal thin le thachang dol tu anei lo wangin a fel to bernana na chu na thona te ate te tangin a hruai thina chu chuan chakna chelna le thahrui tam tak anei tir te po ni in alang tin thingtlang no pang nun chi hrang hrang sawa ve tolai lir chuan nimpik bo en tlang sam le japan hlobon bo en le dai nai thei om ang anglo kwal velte chak ai khorte sahawok na tur rula ka sikul chol ve le a sahawok te thinglu kham tur putte dai nai awa le kham kara chai chun zon khom le engilo ti te pon to le zanlama in bi ruk suek te ball pet le hockey khelte chu a hrat kho khengin anuam ti zong takani a chu wangin thingtlang no na chuan aron tlak viawin arin om tin sikula kalai primary ni lai te chuan azir that pe phot chuan thiam thei takani a class ano pang som thum rol vel kara pakhat na han ni zau chang te anaya pahni na le pathum na po ani fo bok top 5 alan lo hi chu anei tlem khop mai an kho wayam me hi an fingin zirna lama no pang han ti phur dan po an thiama zirlai ti thate choi mo in part 3 anor tir fo thin chuti ang huna chuan part 3 or pha atang ve fo thei class 4 ani kumin an kho then om mun thak huate nen an exam howa apum puya pahni na ani phabok an din hun har sat ve thin ba ka unaw zinga upaber alo ni bok nen a hun ol hleka apa apuyanga ya chuwang chuan school akal sang thei talwa school kalcha ngoi chungin zirna run chu a hnu chon alo ngai ta meu mai si ma se a han wak zawa lekha thiam lo hreom zia hria in alo zir toy deuh chu hreom atingoi ngoya sikul kal that le han soila chu andin huna tangin thilti chi le thil thei ani to silo chu hreom atina le arwal ona chuan thei topin hriata ti zau thei lama tran alak tira hriata ti zau thei le zirna thaber pakhat chu lekha bu chiar ani ti hria in tleirol te alani lai tangin lekha bu chiar lama aram tang ta zokani ti chuan kum som tel ti ngam zet mai lekha bu chiar le music lam a boi pui chhota a vanei thlak takin an khuain library mumal tak an nei chhozui bok nen library a lekha bu chu a ho tangat ngata lekha bu chiara tu e ma wanga library ngak tu librarian ten an free sak top po atam nangiang lekha bu a ho to ming zong zong lekha bu an ho to ming zong zong le a ho tu ming ne chin chia vekani a chuti anga lekha bu ho chin chia na bu a chuan a ho to lekha bu lisa a ming chu voi zaruk zet ziakin a chuang ve manani a free an ho tir te nen chuan atam ngotang le Wayame library hi kumtin ngak tu tur ti thar thin ani a atharin midang pon dilzel thayani mi hrang hrangin an ngak thin chutiang chuan parapo chuan library nga chu adil ve a kum khat chu a ngak ve library a nga chung hian lekha bu ho man ngai lo le lekha bu ho zia na buwa a ming zia ngai to lovin kum tluanin lekha bu engmo zat a chiar bel le taboka a nga lo nuwa po a chiar bel le nual bok chung zong te nen chuan lekha bu chi hrang hrang busang khat zet chiara a chal ngam larani ama ngei po in busang khat chu ka chiar ve mai chuan ka in ring ati a adi na taka chuan busang khat ai tam dai a chiar nge yang hei hi kan soile ram te ang para hi manin to de tum mani kut ke adin tum tlat mi ani a lekha bu ho man tur po atlang puin a chung te sum chung ka sum mang lovin banril pu te le emo sum tem tlem tho chuana tur na han thul pha na ni mc lo azong renga adap renga chung mang chuan gitar ho man nen a in tum thei thin ati sa le thi sen adang lam para hi a chak chau poni lo aro rubin a ro shrang na kan ti to kha chu a thil ton le a thil ti te hian an ron pholang thin a tuar te hi a chel khop mai ati sa le thi sen te po hi adang lam ve hrim ni po in alang voi khat chu a fe a chu fak donin ti lian tak mai sen khuk to in a ke kor chunga alu khunga a se thip ta vot mai
a se tu ti chu atang viu nge ni a vel ngong mai ti chu a che dana a hriat thei para chuan a ke kor chhana manin a met somta ti se hi anat zia soi thin le hril fak ani a chu wangin natir atum khop mai anat zui ringin an ngai chang deuh ren rona ma se atira se thi vot ba kha chu ana zui ta der lo hemi ma da hian khomol kai kuangin alo se to a natir atum vak to bok ma se nal tuk soi tur om lovin adam to bok heng te po hian adang lambik na antilang chiang hle ome perek chai che in aha phoi man deuh loka khan aha pui ding lam to ber chu anangut nguta chu chuan chokar khat zet mai a omati nuam lo a han soi thin la chuan ha pui meu chu a nging ve det thei chau si a aning ta deuh chuan zandar som bani pel hreta ka hitna tel hau lovin perek chai che manga phoi mai zai relta a ha pui nging manglo chu a han chep ang ren rona a han phi vak mai chu le a ha pui ngel tuk tak mai chu hani kai thot khopin a phi chuak ta ni a thi po a thi du hle ni in a soi ani hi tun la ya chuan ka hitna tel lova mani hap hoyom chun ani hial mai thei ma se ani lo zok lo phoi nge modi te reng ni a phoi bak chia kha ana le tatlat mai a le lam to ber ana tan le bok a lo chuan ruk ve thin em a ha chu tuna chuan ama ti hrom tu a lo ni taring mai a ha that tak lo chan awa mak de fo em hetia a ha chiat chan hi ani na tak kan han soidon chuan a theu neu lo zia tilang tu tur ani le zel tlat mai tin a ha chuan thu kan han soi zawa alo chuan om rengem ti te po I han soi le lo te ang o kan soi thin fo angin maite khuwa hi manlai ta to khotai ma bule balain to de tak khuwa ani thina parat lang wal chuat chok tran vel lai te po hian maite khomi te hian a fai le a humin bu hral tur an nei reng ma se bu nga vek an nia wangin kho chunga chuan han ti ral na mai tur han hral na mai tur aum lova ti chuan an kho bu te chu an khuwa motor nei ma sapol apo enga ten motora phut chhuah tur hral chhon turin an leina sa thina avoi tam tak motorin bu hum le bu fai zuarin ke fang le sai tual vela apu te nen chuan an kal thin heti lai hian motor khal thiam ve chak ema wangin apu te motor hi azuya handleman handyman ti adik zok maome a atang thina driver chu apu hruaya ani chung khat vek an ni ti na ni chu chutia an kal fo wang chuan bu lei du thin mel hriat an nei nuala chung mete du dana zir chuan kezi somnga somsari quintal khat bek te an siam nuala chuti hun lai chuan bora bek hi alian deuh chi kezi somsari bek ang kha alom nual quintal khat duan om ti an hriat sa chuan kezi somsari bek ang chi chu tlem thui zomin quintal khat beka an siam chop mai thin chuti anga quintal khat bek an siam chu motor hnunga chuan zo takin a hlang thin a wana han chhuah deuh changa hlan dan mol hi ani rura le puituru ta em mai chu atlang walti theng thong lai lo ni poka a ha chak zia ti lan na hun so na huna a mang ta thin junia le quintal bek mu te chu kutel lovin a halongin a se kangnol na la motor zip hnunga a hlang mai thin ani hetiang hian voi ni voi thum chu atia ma se apu enga hian hetiang hian ti ti su I ha te hiren ro ti in a khak ta a ati zui du ta lem lo hei hi ana men lo hle a ha tha in a khabe chak ti chianga a khabe tha chau hian patling na ran tha hen ni hialin alang hetiang dewa thil rit mun le mun om huna lo se kang ta vo thei te po an om ve mai theye kuntal bek se kang thei po an om ve ani ma na ma se kutel lova ha chawa se kanga motora lo thei dang hi zo fa te zinga hi chuan an wango tin karing tin silai muan man thin suan nip chiang te po hi a thial somin a thial per kwal na sa thin hle chuti lai chuan
a hmangai tu ten an hau thina ma se ani rol thar la don toita chuan a ha chu chemai mai thein a ring phal lo a ha ui hote po an chak ba ka a hriam tel nge moni len pui hrui para chu hrui mum li ang chi te hi a chil chum muk mok fo tun nuwa khati anga a terol chak theng thong lai a lo ti vak mai kha a in chhir tan ta a ha thanei te kha chuan in ha khalo ren te u ka thian te u in ha khalo dim hlom mol te u ti in min cha lom lomani an wang lai an lungin den siak thin na hi arit viau mai ke som sari panga lai ani hem mai ani malai ko then khat choilung tiat zet ani hial ang chu ari em wangin tlangwal na ran belwal walawal ve mai tan chuan han choi zo mai chi rol ani lova deng lek tur phei chuan atia ti ngai lo angai na om lo ani chu wang chuan an kho chak an ni van tlang chung lam a thian te pani nen an pathumin an in den siak thina voi tam tak an in den siak nge nge para hian chu lung ke som sari panga zetari chu metal thum lai adeng thleng thei he lung hi kumeng mu zat an da tha a tuna ero chuan ari ral ta a mu tur aom talwani a uyum ngot mai khaile a top lam kan lo hnai don to anga a chak chan a chak zia adang lam zia kan soi tamal mal boka heti taka chak chan hi engani tang le a pian pui ve hrim hrim nge ni anga thil dang zo a chak chana hian han hriat mai theile han pu thei deuh ber tur ni alang thil pakhat makang reng deuh mai a oma chu a hmor bok nan ka han hmang don te ang ama phei chuan soi chhuah adu lo deuh mai theye ma se apoi mo in ka hretat si Maite khuwa hi troi tlang bul mai om ani wangin awang lai chuan hruizi khia han ram kal vel te hi anuam ti zong takani a thinga hruizi exam kai te chu a phi thlan sa thei em a hrui kortai kan ti chu hrui hnanga tan voi eng mo zat a phi chat bok hei hi mi ten an soi fo mai chu a chak chan kan soi mai ka han zep tel le lokani e ano pan zual lai kholai leng rual an ne tranga kum sombor vel ani thleng hian ama a kum khatano pang nen anin koma chuti lai chuan thingtlanga ran khuwa khir alani velem lova bong vok huile kelte chu kholaya an tam thin mai khodai fema ran dai te chu han siam ve bok ma se kho chunga om tok kha an tam thawani tun lai han thirlet le hi chuan vok ngat kholaya han tla thin kha chu a om ang lo viau to mai ma se ke ngei po in thingtlanga vokan chhuah hun lai kha ka mu ve phatlak ani ti chuan a thian pa nen chuan chung kholai le dai vela kel ui bong sial le vok tra ho zinga anu nute nek ruk chu an ching tlat maya alo tui phian si ani ang chin dok laka an neya an nek ruk sakna sa thin te an thian dun hian ran pui zaidam teule zaidam vak lo po an review nge yang bong le sial ro chu an ni no pang te tan chuan an nu te han fo ho mai kha alo har khop maya an no te in an fo ho ma sak zet lo chuan an fop ho zo ve lo cha chuan ni e chuti anga ran nu te an nek ruk thina wang chu ni mo an tha thai e maya an han tle rol chua phat po in an rol pui ten kong tam taka an khan lo chhota le ve ve ani an han tlang wal tak tak nuwa po an khotlang wal khin enan en lo deu an u en deu an ni ve ve para chak chana hian pu tur kan zong don ani ngai chuan chu bak chu han pu tur em a om hran lo ni in alang a bak chu a pian phung chak ve hrim hrim ani e ti mai chi ani thubel para hian sangni som pani kum top lama Facebook khoi tanin an khuwa chuan atui ma sapol berani a FB lama kom du le bepop du tan a in da dan chu para khiang te ti ani e